300 hi vawi tam tak tlengvar hi ka dil a, nuai 300 hi vawi li min pe. Pathian hmingin vawi li min pe. Isua te pawh in hmu tawh tih tin kan lo hria a, Isua hmel te pawh. Chu chu i a hmu te zingah hianin nangmah hi pawh nangmah pawh i tel ve turah ka ngai a. A kei chuan ka hmu fo alawm. A chhan chu i pawisa min rawn pe tu ah pawh tang fo alawm. Hei te chu. Kawmthlang kan en vang vang a, khawlaia hnim khu kang sela hnim khu aw khawlaia i Di, di awm karah khuan mei chhuak sela tichuan di khu kang miah suh se ka tiin kan tawngtai a, kan meng chiah chu lo kang hlat hlat a, tichuan Lalpa a tawk e kan ti leh a, i ban kan phar a, a tawk leh ta, a thi leh ta a, torch light in kan chhun a, chiang takin camera in thla kan la a, pakhat mah a kang a awm lo. Kan Zorama pastor hi hremhmun a kal ka hmu hnem zawk daih. I hei mipuiah hian i a thi te hi ka rin loh deuh deuh vanram vanram ni loin paradis a kal hi ka han hmu thin a ni. Mak hi ka ti thin em em a, mahse pastor tha a ka ngaih em em te pawh ka ngaihsan em em te pawh kha hremhmun an lo lut thut an lo lut a an lo thu kuau zel a. Tur ei dun ang a dik loh zawk chu Lalpan a ti hlum ang a, a dik zawk chu i An ding chhuak anga ka dik loh chuan hei hi mi dawheh a ni, James Lalramliana hi mi dawheh a ni, i rawn au chhuah pui anga i dik loh chuan i zirtirna hi a dik lo a ni tiin keiin ka rawn au chhuah pui piap piap ang tiin tlan chhe nasa tak a ni. A tlan chhiah nasat zia chu ka duh loh tur ka ei dawn lo a rawn ti lawng lawng a ni. Chuvang chuan i. Hemi Sailutar khaw chhunga ka duh dan tak phei chuan sawmi i hriak kan thihna hmunah sawn tah chuan in sa ila, tah chuan sorkar hian min hriatpui ta sela i a sakna tur te nen lam min rawn buaipui sak ta ulang. Helaia damdawiina kan in enkawl ai chuan Chulaiah sawn khaw chhunga lut miah lo a khaw chhung atangin a hla a, tah chuan i hemi vei ho hi rawn dah khawm ta ulang chuan rei he hrik hi a awm ka ring lo, a tukah chuan a normal vekin ka ring, rawn test zel ta ula, chutia ang chu kan ngam a ni. Ka hlau ve ngawih ngawih a ni. Mahse, khata chiang em em mai chu Mosia tiang chu heti hian, Hei le Mosia tiang a ni hi Lalpa tih pahin leiah kan vaw thla kan kan paih thla hruai mai a, kawngpuiah khan rul ah lo chang ta a ni. Pathian hmingin dawt a ni lo a ni. Rul ah lo chang a, a meiah ka man a, umm ka kal thei ta. Ka ti hmiah. Hei hi ka vawi khat sawi chhuahna a ni hial ang. In hmu em? Ling lukhum khi in hmu em? In hmu thiam em? Hei pawh in la awi lo chuan. Khi khi chu dawt a ni thei lo hrim hrim. Inkahlum te ka tum a ka inkap a, hrui ten a i chem ten ka invit a, ka invit tlang a, ka thi chuang lo zan khan tah khan i an zawng che nia an tih khan ka va chhuak a, anmahni hmaah tak hian ka va kal kual den den a. Khawnge mawn le speaker hi le an tian hawi an hawi a, an bulah khan ka ding a tihian ka en a, ka tawng chhuah chuan Lalpan min takin ka ti a, min hmu miah lo kha mak ka ti lutuk a, i sipai karah khan muang chang hian nui ver ver chungin kal tlang a ni, chuan khawnge mawn le an ti a. Rul hei camping ah chuan mi fuihna ka hmang thin a. Rul eng rul nge ni i chawngkhawrh ni si lo hi chawngkhawrh pawh hian vawi hnih min chuk tawh a i rul nganin min chuk a ni i rul ngan phei chu thih ngei ngei na an tih ang chi kha nia i tichuan ka lo thi dan reng ta chuan vantirhkoh min hetiang min khawih khan ka lo harh leh ta. Chutah chuanin ka thil zawh a kha min chhang lo chuan i Ama lam kha ka hawi duh lo, vantirhkoh mai mai lam kha ka hawi duh lo. Maw Lalpa min hrilh rawh ka ti leh ngat ngat mai a ni. Chuan Rungan turin min hneh leh a, ka lo thi dang leh mai a. Chuanin vantirhkoh khan min rawn khawih leh khan ka lo harh chhuak leh a, chuan min hrilh dawn em ka ti a, chuan min la hrilh lo chuan kal bo rawh, maw Lalpa min hrilh rawh ka ti leh ngat ngat mai a ni. Tichuan Lalpan min hrilh hma loh kha chu ka vawi sawm vel ka tih ah khan rul tur bawkin min hneh leh a, ka lo thi dang leh a, a vawi thumna te a vawi lihna te khan i min lo hrilh ta a, khatia min hrilh ve leh khan min va hrilh har ve tih pahin an chhang ken te an tui ken te ka laksak miah miah ka ei miah miah thin. Tichuan i kal mai an tumin hei rulin a min chukna hi i hmun ang e rawn ti dam pawh pawh. Ka hrawkah pawh min chuk tawh a, hei i hmun ang e hei pawh hi i tih dam phawt ang ngai khatiang ang khan ka ti thin. Amah chuan hetia an dinga thu an sawi te hian dawt a sawi ka ti chat chat thei mai ni. Ka ning em em mai a kha kha min lak bo sak mai rawh Lalpa ka ti a theih tawh lo. Ka fapa Lal Isua Krista thisen thianghlima nem ngheh a nih avangin hei hi he thil ka pek te hi ka la bo thei tawh lo a ti hmiah mai bawk sia.